Pathianni chibai kabuk vek acheu voina hianin kan Bible study kan chol dona sermon toite kan ngai thla ho thung dona voin hi khri te awangai khom theilo kan om te po karinga chung ho te na mani hmuna tal kan lo ngai thak theih na turin tiang hianin kan buat sei vele a pathian thu ngai thla chun zom ngal mai langin korin thon ni na bung som le pakhat chang som thum thu pathian thu ingai thlang u chhuang tur kani vek chuan ka chaklo na lam thil te ani ka chuanang ti in pola hian a sei ani pathian in a thu kan zatan malsawm rawh se amen kan thupui tur chu Ringtu Tana Chhuan Tur Thil chi Thum te ti ani pathian ma a kunin itong trayang lalpa nang chu pathian in kim ti theile pathian ro pui ini a ke ni chu mi hring nep tak fel lo le trom kai lo tak tak bol hlo pui ngai te kan ni lalpa ima a iro pui na ma hianin engma lo kan ni ti kan in chiang ema chuwang chuan lalpa he mi hring nun hianin I o a hriata I pol na athara adon hianin chu lalpa kan tana minti har thar tu ani fo thina I o kan hriat lo hi chuan khove lama lalpa kan kal thui ma thin ani chuwang chuan voina hian I o hriat kan du a khongai takin I thu cha kan ngai thak tur mang hian kan ne na thu seila lalpa khongai takin I tharawin imi te hi minan pol non liang che itel lo chuan chak na kan nei lova lalpa engkim ma hian itel lo chuan kan nung zo lo chuwang chuan kan nuna I pawimawh awangin voina hian a tharing kan som le che a I thu cha mangin nangin imi te min ti har liang che Isu Krista mingin kan dile amen le kan seita kan khan kan thupui tur chu Ringtu Tana Chhuan Tur Thil chi Thum te ti ani dona mi hring te hian Chhuan tur hi kan lo nga to viau maya keini po hi nimin kha hei kan nu pa thi cham ani a akhua te harawangin a helaya mun pawimawh tak te mun nuam tak te kan an fangkuala chung te chu a mun te na zir boka chhuang takin phone kanan status sa anuam engamadi te takte hianin nom na hi ani ve a thinlunga hianin min satisfy ve lia thina chutiang ang chuanin khovela hianin kan in chhong ro pui te kan lir thei changkang te kan mel moi na te kan pian nal na te tiang chuanin Chhuan tur hi kan nga to khop mai kan thil thar nei te tiro kan phone changkang te nen lam Chhuan tur hi tam em to ani khovel kalphung he khovel kaldan hianin na satakin ringtu te po min soi che ve a phadrual om lova mi te kal ruala kala mi te kepen ruala kepen ve tumin tiang chuanin dam chung ni a hian ti tur mo phurna hlir hianin mi hring te min chim thin ani chulai kara chuanin chunglama kan in ropui tak kuta saklo aya le kan in chete lo ngai lut jok te chunglama in ropui kan nei theihngil thaka le lama in ropui din tuma pathian du lo zong khenga ke pe na poisak nei lowa atlan chiam te po hi thil ol takani chuwangin Bible in Ringtu Tana Chhuan Tur Thil chi Thum min tarlan sakhi voina kan han zir ho dona kan han ngai thla ho don ani mi hring te hian kan dam chung ni a hianin nun kho chua le dam du in rim takin na kan thoka Tisa thila nasa takin na kan thoka ni tiro office kai chi te kut na thok chi te tu ma kan banglo Tisa thila kan hlo tin na le material lama kan mason na thil te hi kan chuangin kan da ro pui fo thin kan tu le fa lo la om zel tur tan in chhong sang le ro pui tak
kan din theih ani mai theih khwavel thil taka hlo tlinna a chungte chu kan ngai po ani ang adik na chena ome amai ro chu in nget lali suan min buat sai sak lam khilamami theihngil thak khopa khwavela hian chamhlen tum ang maya nasataka kan tlan te hi a hlo oma chung te chu hlo tlinna a kan ngayang ti hi hlo omin ka ria a khwavel thila hlo tlinna hi pathiana tel lo chuan hlo tlinna tak tak atling zo lawa chuwangin hlo tlinna lema hianin kan lung kan lo ti oi mayang ti hi thil hlo om tak ni in ka ria a ama lali suanen kan len dun na le ama lali suanen kan in zom na nget taka kan han build up na hianin chuta chuan hlo tlinna hi chu alo om fo thin sumle pai nga tak tak te hi mihlim ber ani chuang lo mire thei in chete a cheng te hi miril ruha ha ani chuang lo chuwang chuan hlo tlinna hi material thila ringot thian alowin ngat lo ti te hi wena hian kan zir chu apoi in ka ria a chu nun hlo tling nei tur chuanin ringtu tana kan chhuan tur thil chi thum bible a hian kan mu a heng te hi kan zir pawimawh le in ka ria ani ama sabera chuan ringtu tana chhuan tur thil chi thum zinga ama saber chu pathianni tirko pola chuan heti hianin min hrila chuti chuan an ziak ang khan a chuanga piang in lalpa chuang rawh se tin korin thon khat bung khat chang som thum pakhata khan min hrila lalpa kan chuan ber hi ama kan choi moidan ani pathianni choi moya zon tur toremo aw vak vakemo tlan chiam lamemo ani lawa pathian kan choi moidan chu ama kan chuan bera ama chu kan du berani phot chuanin chuchulali suwa kan choi moidan ani pathian lan ser na dal tu piang hilal patan noksak ani thung ngala misual di in riat na tanga chandam tu hlut na hi langfia chau thin ani ti hi wena hian kan riat a pawimawh ka ria a tui hi pathian khoi na zara tui tla hi panga zet ka char ve to a chung zinga ka char ka thi pha ve lek chu sum dong sek teng tung tak mai tarmit power cha tak mai bun mai bol khep khrup hi ni a thi man ka lo wangin ka lut ngot me nget em hian min lo thama min pom tlat me ka hleu thei ta bik lawa ke po chu ka thi ve mai do na kai ngai to a mai ro chu pathian a tran puina in engamani ti hianin vaukam lam kha kan chuak thei tlat mai ni chu chuta chuan vaukam kan thlenga ha em a ti chuanin alom thu hi min hril mola atu ka bazara kanin hmua min en wang mai ti chuan chuminia vek chuan chhun nge chonu lampang ka chiang thei to lo a khenna hotel ko ta hianin alo thuwa ka han kaltlang le min thir le wang mai engwange thinge ngei tur a khamphei zonga ruang len an kholama phur hon tur kha ka chan chuak tlat maya aloma wang hianin min thir wang thin ani chu wena hian chatuan nun na nei to lo boral tur te min chan chuak tu lali suwa hi ithi tur chatuana tana boral tur nangma chan chuak tu ani ti ichian lo chuan inuna lali suan hlutna ani don lo amai ro chu misual ni in riat na boral tur kan ni in riat na le chu mi hmuna ta min hruai chuak tu chu lalpa hian ni ti riat na chuan pathian min choi moi tir thin pathian min chuan tir thina lalpa hian kan nuna hlutna nei thin thidai to tur om to lo tur veina min om tir tu hilalpa ani tlata wangin chuchumi na riat chen chuan anuna pathian a hlu lo theilawa anuna pathian a lo hlut chia khan thil dang zong in hlutna a hlo thin ani chu chuwang chuan tirko pola chuan a chuanga piang in lalpa chuang ro se ati a vena hian lalpa kan chuangem kanin zo pawimawh khop mai misual ni in riat na tangin chandam tu hlutna mu thiam na alo om thina lalpa aya chuan zok thil dang zong kha lak kianin om thina
nang inuna lalpan pawimawh na niyem inuna lalpa choi moi na omem voina hian ringtui na chhuan tur pakhat na chu lalpa hi a chuan berangai lalpan na masaber adu thin voina hian lalpa hi chuang la ti chuan lalpa laka lom na inei chuan nang poin chak na ineyang pathian kan chuan don chuan engwanga chuan tlak nge ani ti kha ngai tu la nun na nei to lo pathianin nun na apek let che awangin boral tur lalpan na chan chu che awangin pathian hi inuna pawimawh tlat voin ila khen theih na chan hi lalpa ani awangin inuna pathian hi pawimawh lo angin hrema la pathian tel lovin inung thei lo ti hi voina hian chiang thar le lakawan du em kan chhuan tur pakhat na chu lalpa ani pathian hi kan chhuan tur ani apani na chuan tirko pola na sui kha kan chaklo na te hi kan chhuan tur pani na ni tirko pola vek hian he ti hian a soya chhuang tur kani vek chuan ka chaklo na lam te ani ka chuanang korin thon khat na bung som pakhat chang som thuma hian a soya ni kan chaklo na le kan fel tok lo na kan in pom che hian mani kan in mual pho ngam na huna che hian isua alo moi thina a thei beremo a zei beremo a thiam beremo a thil ti thei beremo a tangkai beremo kan in ti na huna hian lalpa tan kan nok saka tharau zalen na dal tu kan lo ni thei thin ani chuwang chuan tirko polan chuang tur kan i vek chuanin ka chaklo na te hi ka chuang to zo kang ati engwang nge a chaklu tu ka wangin ko ran na lo ti du da to thina chuwang chon thanem ngai na lama chon ko ran ti du da tu kani te hialati a amai ro chu kong le lama chuan a chaklo zia a hanin mu chian nuwa chuan tirko polan a chaklo zia a pon chuana pianga isu choi moina oma isu choi moya omna muna pianga tharau thilim zalen na lo khenga miten ha damna anchang thi kan chaklo na le fel tok lo na kan in pom na le ma ni kan in phu mual pho na ngam na huna zel hian isu amoi thina ni kan thina huna kan nun na a om do na kan thina huna hian mi ten kan nuna ei tlak an muanga he ti he mi hring Tisa hi nitin thia kan hlan ngam na hian chuta chon mi te ta na ei tur nun alo chok thin samsona chan china kan hria ti ro sakei bak nei athata ti chuan chu sakei bak nei a chuan khoi in bu alo chep aniang ti chuan chu khoi zu chu samsona khan alata a ei tu ta ei tur alo chuak voina hian he nun hian pathian thu hi ei sela he nun hian pathian thu hi tha ti rengot lo sela dik ti rengot lo sela anuna lalut sela ei sela ti chuan he ei tu tang hian ei tur alo chuakang kan thina hmuna kan nun hi mi tan ei tlak ani chau thina thia inhlanna lo nun chu ei tlak ani lova anung sa an e ngai lo chu wangin ril rudik tak le thianglim taka kan chaklo na kan chuan ngam hun huna pathianin pon chuana kan nuna aron langang ti ka be sei tlatani chu wangin ringtu chuan a chuan tur dik tak ama a pathian nung le thil ti thei pathian nung ani ang chian nungai pon chu the na tur chuan chance kan sia mangaya chu wangin he nun hi a chaklo na kan chuan ngam huna pathian chakzia aron langang atopera chuan Krista cross kan chuan turani ringtu te tan chuan tirko pola vek hianin heti hian min hrila kero chuan kan lalpa iso Krista cross lo chu ka chuan lo turzia mai chu a han tiani chu galati bungruk chang som palia khan Krista cross khovel ne na ni a sual boya ta min chua zalen na pathian fa min siam tharle na mun ani tlat mai ni chu hey kanuna vaiten plastic chia ten ron zong kho man lei thina thir chia te aluminium chia ten lei kho ma ti ro tlom te nan lei kho ma phaya an phur thla a factory ya anan thon lu ta motor nal tak tak furniture nal tak tak bungbel nal tak tak mo tiang khanin thil tha tak tak siam na nan ron mang thina thil che to kha company in an lei kho ma ti khan factory ya thil anan manufacture ta a ta chuan thil sia tangan thil tha le man to zok aron chuak thina ni
he mi rin tha thei to lo he mi rin fel thei to lo he mi rin sual chelai let der to hi lalpan cross min siam thara Pathianni na ringtu te min siam thar na mun Pathianni na min siam thar le na mun le Pathianni min din thar le na mun company chu cross hi ni chu cross chuan lalpan nang le ke hi Pathian pom tlak ni turin kan nun min lo bo sei thar le ta ti chuan Pathian mel ma te kha Pathian fa min lo siam le ta ani chu wang chuan tir ko pola khan ama chuan a digri don te a chuang thina ama chuan a zirtir tu a gamali ela wang te khan lo in du tok ve thina chu ti ro chon mo sia dan zum na lama te po mi ro pui tak ani kong rang ranga Tisa thila Chhuan Tur ranga em ni ma sela khang kha a chuan a pia ngin Tisa a chaka tharau lam nu ne ro chu del be in om thin chu tharau lam thil tir ko polan aron man chian nuwa chuan a chia piang kha Chhuan Tur lo ni zoka lali suatana lali suat tharau zalena in pon chuat theina turin a chelaya piang kha Chhuan tlak ani sia aron man chiang ta misual berleya po thitlak lo crossan khenbeh na mun chu tir ko polatan chuan mun chuan om per alo ni ta Pathian khoi na zara India ram hun rang fang tur mi tlem te an than chu zinga Mizoram atangkan tilvel lokal lom ve ma nuam hikatiani kha ke point ka Chhuan Thil ka soidon chu Youth Parliamentary Session on HIV/AIDS Youth Forum NACO National AIDS Control Organization ina organize ta chuan UNOA te UNH te UNICEF UNESCO te ONGC te amirang Polian pui nan sponsora sumpo tamani ta chuan Mizoram ai so man thlan jinga khan ka tel ve mi ala kan zuk kala vigyan bhawana khanin red carpet chunga khanin session kanan nei ve ni chu khala kan chak em ken luan phal si lo ti khanin tu kho mu lem lo khanin in ti thei tak khan kan om ve ni chu ka thi kheng na ka soi tur ani vein ka ria kal le na chan si ka nei po ka ring to lo eng wangin nge chu ka soi atong ve lo tam tak an oma wangin ti salama hian Chhuan Tur hi van tam em chuang du ilang chuan ti ro tir ko pola point Chhuan Tur anga lutuka nima sela chunga chuan ama kha miten an ei thei si lova chu wang chuan a chelaya piang lalpa lan moina turin a chelaya piang khan zong khom ta ti chuan misual berthi na cross te chu a chuan ber zinga an ron tangta ani chu awan ro pui em ti ro Krista cross chu khovel ne na ni sual boyata min chu azalen na tura Pathianni na aman ruwa ani tlata wangin chu pola chuan angai sanga a chuang em mai ni hei kan Chhuan Tur ral thum ro pui berani vena hian kan tharau lam nun hileng karas sualin menan be tak chu rui thei thil ti mi lo sual kong dai mi lo po hian kan nun ramma chawa kan darok kuruk ma tong trai te har em ani tiro mitam tak chuan tong trai te har sa kan ti ni chu tiang khop chuanin mitam tak chuan an nun ten ninga mani nun nge po hlut zolo te nan nun na te an la tiang chuan na takin he khovel sual tak hileng kara hian sualin min be me kani he tharawin do na hian kan in chhong sang hi tangkai to lo State Bank ka kan account poisa zong khan tangkai na nei to lo kan khum nuam tak le kan room changkang tak khan tangkai da nei to lo wa kan AC room in tangkai na nei to hek lo kan lir thei changkang in tangkai na nei lo wa ka ngo na le ka mel that na le ka pian na in tangkai na nei to lo wa ka bial nu ka bial pa in tangkai na nei to lo wa kan nu pui ka pasal ka fanau ten tangkai na nei to lo chu muna chuan he cross chi he kan man ruwa thil tangkai chu lo ni ta ni chu he thilitir ko polan aman chiang lu to ka chu wang chuan ke ro chuan kan lalpa iso Krista cross lo chu ka chuan lo tur zia mai cho le ati ni chu hei kan man chian angai Tisa thila kan Chhuan Thil te hianin thamon na min lo pe tak ngai lo ani voina hian he thil pathum hi
kan chuang em ti lo in zota ila lalpa kan chuang em kan chaklo na te hi kan chuang ve nga em Krista cross kan chuang nga em enge kan din mun ta hian mani theu in en te ang kan chhuan tur chuang lo hian kan chhuan lo tur hlir kan lo chuang ani chuan engtika ma chan chin tha hi kan champion pui don lo ti a chiang em maya ke a soi tu nge pawhin na sa takin kain bi pa ani he thui vena hian uluk takin ngai tu ang ringtu chu van khole tui citizenship of heaven nei ani wangin khovel kalphung khovel kaldan khovel ti dan hian thui tak kanun roima sela kan ngai hlutur pawimawh ber chu lalpa ani a kan chaklo na hiani a kan chaklo na zong chinral na mun cross hi kan ngai san tur kan chhuan tur ani heng te hi kan chhuan lo huna kan chawang heng te hi kan chhuan ber chung chuan engtika ma kan dalawang lalpan thu kan zatan malsawm ro se amen.